real estate company pakhata chuan Nufa to lam chu in thlaşun hmel tak chuan aron lut den dena in thlaşun hmel viawe tilo chuan a hmela chuan phurna na satak anei ti chu a hriat laptop malo thu me chia chu pan vatin boyi in leitur kalo zonga keima chena tur chau ani awangin in lian vak lo po apoi ka tilova min pui thengem ti in nula chu azota ama to ka chuan alim ve em ni chuan alang nula chu lo hoi chuakin a laptop chu akhup soka kaning lutuk enga tinga thilti ma saktur tilova in local azia banka vakalla banking loan an pek thailo che vain masaro chumin huwa chuan i local chau donia enga tinga mishing ni khu lo de hi an lo tir azia ti in alo vin vakringot nu chu ai thlasung hle mai azak boxi zoite chuan keima chau kania midang local tour an umlovani ate sapa sheom ti mel tak chuan ain hera chu mai chu atum ma se abulolo ve reng me chia chuan outlet vatin kapi heta local ro kiman kalo boi puyang che aron ti a nu po chu alom khop mai phur tak le man mo tak chuan nula pakhat sok chu apan le a nula masajok nena asoyang chia chu soile in keima chau kania in lian tak po kalizo kher lovang atele a nula chuan apoilo kanin zorlai hian idu zo a omemti kan ketloka hian han enchin ta che alo ti zunga nula pakhat jok nen khachuan anin anglo kher mai chuti lai chuan nula pakhat jok chu athut na atang chuan lo tho vatin huis ipei mai thin mange Sandra boipui tlak lo thela hi chuan in nam hnoi vak du thin te su hlokna a omlo aron tia khawang khana lo masona lian tham seitur in ei vengai mi lo alate zui Sandra thung chuan masona iti chu enge Valerie kan customer te hi tu te po ni se angkhat veka en hi tha ka ti a ka du dan ani kan hlo tamlam isoi ani chuan nie katluk lo che ani mai thei ma se ka theina zonga bidang ka chan pui ve thin na hian nun hlimna tam tak min pesin kaum dana hian kalung oem ani ti in Valerie chu alo chang ve thung Valerie bok chuan sumdona chuan biak that tur hriat hi apoimo khating angrenga ikhosa ani chuan ina tang po hian ban ilani thu yang karing company tan i tholok lem lo mai lo tile in athutna pansan pa chuan anui lui deuh iara customer chuan shomati to tak zet apoi mai boi kalau na tura kalau kalani min ngai dam rau kati palani kakal mai nge ti in athutna atang chuan zoimu chuan athole a ma se Sandra chuan alo chel vat nilave kapi in thlasungem ni in thlasuna ngai lo rengania ki manalom pui don che shom ti reng so ati siama a omnum phana ani beisin achabi bor khaina a thalak customerin aken lanwa wate chu tunge ani ti te azot sara chu thalak hlui to tak chu apasal thalak ani chun ani thu an customerin asoi chuan Sandra rin lo lam dai ani amit menga zo na ombel chu an customer chuan thriamin soitur tam tak a oma sipayania kema online lo thailo na awangin in ka chu sana kema in call ve in mani chawin kadam chu hun ka mang ve ani ka hmulo na po reita aladam ve angem po ka shalo ati sapa amela chuan lungle na thuk tak anei ti chu a hriat thei borok chu lungchiat thlak zongin akaldon ni ashia in Sandra chuan alo pot chat vata anin don chan ber in chungchang lama chuan apakai pui ta choka chutilai chuan Valerie la chuan athun atang chuan lo avin client motorin kakaldona lim takhan lawin komro o indian le ro pui takha kapi ilo leidon dia rantikol velin abek chu ala a client mi hausa le changkang tak motor chuan nui huwa chung chuan a chuak ta a chodon chuan Sandra te pahni chu angai sang lo hle ti chu alan tirpa zeubok Sandra te ero chuan enga ma ngai lavin chungkam khat po chuan an chang lem lo an room hon ang ngei chuan Valerie chuan a client
hausak mele changkan mel zat chu in lian le moi tak ma chuan avamu tange ya chupa la chuan sut moi zat chu ha in Valerie chuan abe thalor lor le ente le hein hi ni ka ko mu du chu amoi na nalasin ichena tu ni om re ngani nula chalo deuh te po achom tel mai thaisin hanti velin anui vel deuh har hara chupa po chuan olsam zat chuan ani hi athle mai kadu zong takani kalenge ti in thutluk na chu asiam ngal mai boka lal Valerie chuan nuamati te asin biak thattu sia ain ti boka abe thafu le nge don ni chuan asia ani chuan tiro office lama phaila thiltul ang te kan bui pui ngal mai donim ni ti in Valerie chuan chupa chu azot le a in la sei tak chuan anui vel deuh sai saya ma se chupa chuan thilpai mo dang ti tur anei masak thule athil ti tur chu ati masak phot nuwa office lama local tura ain tiam nu chuan ngai thatakin anin thla tari chupa kalliam nu chuan Valerie chu hannui hakin a thae kaleiti nge yang promotion po ka mu bokang rilru inti that vak po hi sumdon a chuan omzi a omlo Sandra thuaki apoi mo ber tia phun sup supin amalam hun chu ngai to in ama chuan anui le vura chuti lai chuan Sandra po a client nen chuan ponama lawin ji chuak ve in a customer tana mun thania a riat te chu a ketlok mang chuan entirin amuna chuan anlo en ve pa zela vandui thak nge vani thak kan ti jok don Valerie loki lam nen chuan anin tok tatlat mai Valerie la chuan akalson le thei mai tlatlo o khaya nangni pani chu in lo la in bui pui animo Sandra omzanai lova in bat nok mai ni kati kha huntam taki pai hi kan bosin ariat chuan angai dan ani hau lawang aron tilepek kalliam ve mai ta se thani mai tur Sandra thung chuan in leitur adua alina tur paisa po anei bok enge ilo boi ve ema ikline po ani lo hi ka boi pui pai phota nu alo ti ve thung customer la chu ain thlung mai si Valerie mu ringot po chu riomati ngoi to Valerie chuan Sandra ketlok ken chu han hai thlak sak nokin nutling lam chu aina ente kapi hein te hi ilo bei se ve deuh ti na ania Sandra hian aman a hril hlom lo che animo awatimak ve iti khawngaihthlak mai Sandra aman te chu hril ve mai la ti in ngeyom tak chuan a then deuh songa Sandra chuan changai na po a hrelo a tho hak ringota nu chuan boi ing poi nge mo ka soile ka chunga inun ron mai hi kadam chung ni hian thei to pin na ka thok ve a ka thei angin paisa po ka khol ve tang thin to na chuan ka chena tur tok vel in leina tur ka khol nga ve to ni in ka sia ka lo kalani in lian po ka zong lo enge ti dik lo ka neya ti in alo zot ve ta Valerie chu hannui hak khakin ente kapi kalo ton shiat to atangin thil ka hrilang che kanin zorlai ang hi chu nangni ang hian in lei thei tak lo ti hi I thom no in bela tang hian a hriat vekalom ti pa chuan Sandra Klein sol ba lai te chu athin kual sakvela minute khat po hi kan tan chuan apoi mo asin leithei mangsi lova en kual ve chen hi bansan ro ati le lai chuan Sandra chuan atok Valerie tu tok ro aron tivin ve ta thak mai Valerie la chuan thil sei la hi I hre thiam du re box silo alo la ti ram Sandra Klein chuan nuamati to hlolo khoin keima awang chuan in nial lo ro kati palani lo ti in Sandra chu aena asan pa in karon bimayang che o chumi huna chuan kan final don nia ati sapa Sandra po chuan hrethiam tak chuan ole lo ti in englai po atana ain hon reng tu thu asil nu chuan Klein chu akal sunta Valerie la chuan local du lem to so ti in alola auzi sha pek helaya Valerie thil soi hi kan rama po hian tun ma deuh khan athleng ve thin emoni don ni seithom a om ve deuh thin dolian abikin thomna dora ikal don ani chuan nal takin in cheyang che
ani lo chuan biak that I lo lawang ti thuron in pek aum thin ni om takani tak tak nge ni don tu nu hian alan zelem le adik lo chuan aza thlak don ema adik lo sham ka bai sei khop mai atuk alo ni chuan anau to meeting nei pui tur chuan an boss chu office a chuan alo lang hlol mai zom takin Sandra chuan an pu chu alo dong songa chuti lai chuan Valerie chu lo tlan vatin Sandra chu alo nek perlo mai an pu chu apak ngal hiama pu telaka mak that tu mangsi kha sar vain chu inal hle mai khoi helai hi afu lo ni hi calcium thang an ti vei du zata Sandra la chuan seitur shalavin alo ka hau thung Valerie vek chuan hey meeting na tur mun calcium vek to nia thuro ati chunzom vai zata an pu chuan meeting a ko na chante chu han soin anin chal dana chuan engchen nge an thlen to le tuna an ma chop mek chu an zo chuan Valerie chu atlun phel ang par chuan a client house sak ziale changkan ziate anin zor mek zinga a tha berle nal ber chu a shal ngei arin thuta chu a soi zat chefu inti mel zat chuan han hoi arin anui thendo thoa nase Khawngaihthlak takin Sandra client pi consielo du zong tak mai kha alo ni ve hlau si Valerie la chuan selo mai te Capital Khan alei theidon chuang lo kati kha iboi pe mai mange alo tile pek Sandra in achan le don lai tak chuan an pu chu loin rot vatin du tok phot u kathil soi hi longai thlaula company pakhat nuai thok in ni in shal chuan a lok motel tu chu company ani atu jok pon shal ula alem chung te vakim ni ati chuan Valerie chu alo tum deuh bar an pu chuan sei chun zum lein engponi se in pahni hian thatakin thok don ula kadu ani client ya in boi lo nan le in shal tur an lo nan seidun thin ula kadu ani ti in thatak chuan ashila ma se an pu so yang hian an thok don theingut ange mole an puin a chho san hu chuan Valerie chuan ka kong dalin lo hau su Sandra I client khan alei theidon lo ti shareng chungin enga tinge minti boi ve chen kan pu bula tlak lum du wang mai maya customer mu anga isoi kha enge atulna ka client thi mi ho satak ania alei ngei bokang tin Sandra chu a hau ta jack mai Sandra po chuan ado pe tabik lo Valerie imiji hi thlakro an landa niwat awanga midang ton le musit chin bansan makang che pi consielo khan amun nge ya amua adu thu po asoi paisa anei le nei lova ibuai ngai lo nei lo se alo kal lawang ative tamak mai hanui le erin Valerie chuan thil hi isathiam lo tak nge isathiam du lo der ente hetiang in man tamlutuk leida tur paisa nei ni se khatingang thumhnu kha a hadu in ringami ni za thlak vio lo te ka client chumo han en reng po in a hausa ni ti hian riat ngoi a thumhnu hak an si en reng po khan amana to ti a riat boxi I client nen chuan a in ang mi lavania alo tile a mel chu in thak danglam thutin kaning ka soi pe to lo enro ka client chu alo kalanga eng ange ani chu ilo humayang trongkam khat poin chuti khati lo ti suang che nang ne na in hian hun po hi ka nei lo ti in amale ama chu ain ang thin rim chapa ti taw hong chuan Sandra chu akal san ta dai mai Hrelo tan nuwa chuan Valerie client le Sandra client te chu office a chuan anonin zuilu ta naka Valerie in a client an mutsia chu ama atum ko tereng man vanter ko naute ang maya poiselo mel chuan a mel chu thak ngalin hlim tak chuan alo dong song vata pi consuelo po chuan Valerie chu mel zakin Sandra chu apan ve nak bok Valerie chuan a client nena chuan ilo valang har ve nimin ve khan ilo kal don emo katia tiangin tha te chu an lei khal mai che kalo hlau manasin lauti velin du sak o tak chuan an ni vel de hawa aduna chuan alo zingang mai thula kan ti fel khal mai don em ni iming pumin han shil ro le atile ngal zunga
chu pa po chu han bu ngatin a ming chu asoita Rolando Martinez Frespo Valerie chuan no taka han melin computer a chuan Rolando ming chu achuluta chuta le a mel chu aron danglam ngal anel na mel bo thak chuan room taka Rolando chu ron melin enge omzia benka hian bai nei chawalom aron tia athin rim lutu ka wang chuan a o chu a side hlak Rolando la chuan nia mase londang lak belin inchu kalai theilo tin emni alo ti mai si ring herdo thowa hanin thing nokin Valerie chuan theilo teu lo mai engtin nge sum pakhat ma nei lo le benka leiba nei tun chuan lon chu an pek theng che hanti in athin rim lutuk chu ameng thi lo chau ka hun min khoral sak ng salutuk kalte kalmai te kalvatro chukro engma nei lo ni lo na angalan tum engma nei silawa in chainal ve zuar ringot ati ta ton mai Rolando chuan a hlaw na sa Valerie chu en runin rang tak chuan atan chuk ta dora Valerie chu athin remain aril ru chu a ha ngang mai le alo tung chapo ve man to laklo si nia alo chapo ma ani poi takani Sandra chu athun na tang chuan aron tho ve ta that mai le zoite te Valerie chu ron panin an khu deuh khara churingot po chu Valerie tan chuan shiat om ani ngal der to kha avazilo ve ka resul nge I client mi ho sa deuh chuan alei theile silovem ni ti in aron zot lui ve deuh sa Valerie chuan chan mai ngai na ashalo Sandra vek chuan tuna hian chiang davin ka helang che o pi Consuelo hian khain kha alido ne atile chuan Valerie chu aron in per thau at mai minon deuh so khanglang lo I client chuan alei hau lawang khami lak lo zet kha omlo ma se client dang kala nei tho chawang chuan ipi du taki khachu intele mantlom jok wazon sak mai te alaronti tuna chuan pi Consuelo do theina chuan apel veta I in siam that mai karinga kachang du ngai lem lo che ma se lo ngai tharo nula kathom no hak awang hian min husita in thilzor lei theilo tura min ngai awangin mo min lo biak that du lo kumeng zat ngai kania engtiare nge poisa hi ka khol to engza tam nge poisa hi ka nei I Hrelo lo ngai reng ro poisa ka nei ya he in hi kalei ngei bokang aron ti veta Valerie chu ala dang du bik lo ani tak chu engzat po chu nei te ilei chung lawang kan hena tang lo chuan tu ma in khain kha an lei lawang chuwang chuan chuak mai te alo tile pi Consuelo po chuan ka chuak do ne ma se chuak ro min ti wang ni lovin document poimo te valakhom torin ka chuakang kalau ki le bokang chemi huna chuan soin so kata ani to ang ti in Valerie chu achang vele tuna chuan pi Consuelo po chu a huai to khop mai akut kuang ko than chung chuan Valerie chu akal pela za pa lo taka tong khum tu chu aza pe bik to lo ani nge office a chuan an pu ber chu aruma chuan lo thu in amit mengle hoi hera chuan lungkham engamotak anei ti chu a hriata akhua po ahar mel veu chuan a hriat akuta chuan engemaw chu kengin a kheu neu newa kangai hle mai che kapa malam pon chuan ke chu ka pen ve zela ma se itelo chuan harsa kawati thin em ituron in pek thin te kha kamamo tak chatasin ti in alo phun sep sepa alu sun khor na chuan alakin san hau lo alo ni chuti lai chuan Sandra chu aruma chuan alo lu dema an pu chuan alo mu vele athala khoi lai chu aip te a chuan akwatin engthil ganita ti in Sandra chu alo zo thoya Sandra chuan sir ibeng thlentir hi ka hre khop maya ma se tinga ina ka hre to lova kalo sei tok mai don ani tia bultanin client ani thule a client in lei atum chu Valerie chuan adan tlat chung chang chu a hril ta a an pu chuan angai na a hrelo khermai enge aum zia I client chuan poisa ani de chuan alei thei ring alom ti in
Sandra chu alo chang maya ma se Sandra chuan sar mi chepa ngai tak ni in alanga athom no hak po changkang le man to a halo chuwa chuan Valerie hian musit takin alo tongkhum fo thina hun khorang na mai ani thule alei zo tok zong turin alo an khum sia thina shom ati to khop mai ka client thi ka chan mai ang ti ka lawani ti in a soitlang ta an pu chu han thokin angai te bok mo Valerie hi voitam ka fil to sin inga tinge azia hi ala thlak du mi alo hetiang reng chun company hian kan la tur ngei don ani hi alo ti ve in kalu ching felange ka kota daro tia asoi nu chuan Sandra po chuan lungoi tak chuan an pu chu achu san vele ta Hrelo tu nuwa chuan pi consuelo po chu lokir vele to in document poimo da chu folder a chuan da in alo pum phei chat ta Sandra ma chuan da in ka document lo ken te hi akim emang chuwa ti fel thoi ka chak to khop mai ati sara Sandra po chuan phur taka lo lak sakin a chek sak ngal zung bok chuti lai chuan Valerie chu alo lang vele ta pi consuelo chu ron mel run chung chuan alo kal le ta tum bala ile don chung lo kati kha itum thlon pe mange ti in ngai ne mel tak chuan anui le tak kora chuti lai chuan an pu ber chuan Valerie che dan chu aron mu ve ta chi bang phen dewa ding chuan athlir zui tarenga pi consuelo chuan nola longai thate ifing view emo inti ani mai thai an landan awang ringot hian tu ma hi musitin ngai su thataka midang te kan don san theina ayaba ka fin na hi a om haul vania khotlanga an din mun awang ringot te hian an mani a ngai dan siam ngot chuang che alo ti vele khau mai Sandra chuan a client chu chafu ati de waniang alo khivei suka pi consuelo po chu alo nui var Sandra chuan document te ken fel zawa fello engma a om love tuna chuan in du tak chu nang mata ani theita e kalom pu che atita pi consuelo po chu alom tak zet Sandra ne chuan anin chibai lo pa chuta le Valerie chu aron check ta chak mai enga atavin anai sailo hein hi ilei hau lawang ti in dokana document poimo anda chu aron pongpo ta chia mai a theilo a thling ngai lawang hein hi chu ka client te nge in an leidon ati bian mai anpu an mani lo thlereng tu chuan tuna chuan amit nge in Valerie ko sajia chu amu chiang ta angai dan chu ani lo ti hriat tak chuan alu chu athing nara Sandra po chuan enge boina ilana ifo Valerie a documenta engma fello om lova poisa anei bok atok ta viawe I huang lo hi lo dai to su ti in Valerie chu amel ve ta kal mai an pu chu aran chuak ta Valerie ma taka chuan aran dingin on niam vot right chuan Valerie ka company thok te hian customer ta hi chatakin an lo dong sang turani ti kha ama po in ka hril to lo chem ni ti in azota a o chu aza om khup mai Valerie in an pu amuthut chu achi ai ve deu ma se alei chu alo mang thiam phian mai kati palsar henu hian leina tur paisa anei lo ti ka chianga nakina kan boina za kho mai tur ani ang ti kala owangani ti in alawin sei thiam zat an pu chu han tha deuh halin an ma a lo thu ve reng pi consuelo chu a en zau makti takin a en non le chunu ina akuta aken reng a chabi bor a khaya thalak chuan amit chu ala chat mai Valerie po chu ngai sak talem lo chuan han kun niam devin kapi min lo thiam la ikuta I hum kha pa khatunge tu thalak nge ni a ti in azot ta phong mai pi consuelo chu han khisakin thalak chu a en le a hi mo han ti in angoi dat rahul ani hi ti in achang veta puber chu han buzavin Rahul mora ati sapa pi consuelo chuan oni e ishem ni ti in kamulo na chinpo ka hreto lo achan chinpo ka hrengai to lo ati zuai raya
chuti lai chuan nin mel tak chuan Valerie chu alo thlevei ngata puber chuan ngoi ring chuan aip te chu azen amala chu akhur deuh dar ni in alang aip te tang chuan thalak pakhat chu aron phot chuak veta pi Consuelo hena chuan hei hi kapa ani a han en ve chinte ti in ape a pi Consuelo chuan arang tak chuan lola in thalak pani chu anda duna aloin ang chi mai le akhur ngal dot mai athito emo kaloti sin enge achan chin ti in amit tu chu aluang ta zoi zoya puber chuan athito ati sapa kum khat lai aliam to ani adam chung khan kanu zong reng in ahun amanga Consuelo ti ringot chu alo tam si azon mu ma in aboral ta ani ka khongai khop mai tia alo chan chuan pi Consuelo chu atrap chuak ta hok mai keima kani ka pasarani minlo la shaverenga minlo la mangai verenga ni mo ti in amit tu chu aluang le ta soi mai pu beratson makati kher mai soi mai turpo Hrelo aham hai lutuk chu amhui hupin makti takin adingoi tarenga Valerie po chuan nak atina samai makati mai pialama ahlau thong chan hle ti chu alang rengani pi Consuelo chu har chuak zok ang mai chuan ngoite hi kapai ti mo nang hi ka fapa naute ani laya ka kalsan ta kha inimo ti in amit tui kara chuan azota puber po chu atalo nan chuan alo in sum sa to mai anu chu ko thopin nie kanu kapa khan azong sa thin che asin ti in ani po chu amit tui asur veta sung zuwa pi Consuelo la chuan nget tak chuan alo ko let min ngai dam ro ka fapa kadu reng wanga kalsan che kanilo kem atangin naute kalsana chuk turati na lekha voitam kaduna wangin chuasan lo thelo che din huna kadingani ipa khan minlo la mangai vereng ani chuan khang lekha zo zai kha tu lo ziangini ta ti in alung chu ache thar le tak zat mai Valerie le Sandra tela chu soitu Hrelo chuan an hoya an ni po chu an thila hai veni Valerie chuan athil ti chu poyeti in pi Consuelo chu an punu aloni khera chu poyeti em lain Sandra ero chu loma wangin amit tui alo farvelo chap thong an pu chu lo hi chuakin thinrim tak chuan Valerie chu aron melta engkim ka ria ka mubok aron ti hul hak mai anu lam chu en la in mingai dam ro kanu ilo kalna chan kha ka ria kain kha idu ani tiro nei don tala ilomang tiro ti in no bang chezo tak chuan azot ta seka anu mu chu amela chuan ahlim hle ni ti chu a hriat mai Valerie lam chu lo hoi pheile in meche suale ayo pa za na nei lo nung chang moi pakhat ma Hrelo hi ka company ya hian ka du lo che to na tang hian iba halang ati tamak mai Valerie chu han hoi kol roin nilo boss min ngai dam ro tunge ani ka hriat lo wangalom siani la khatiang khan kalodong song hau lawang chatakin kalodong song nge yang ti in anpu chu ngai dam adil chi ama ma se anpu chuan chon lam siam hau su Valerie kan company hian kalphung kan nei tu te po ani se chataka lodong song tur ini I customer hi tu tenge anni lam ingai to angai lo chanpui tu nei lo le chungkhat nei lo po ani se chataka lodong sung turini tile in Sandra hena ibana lekha loda angse ati chunjom le ta tuna chuan Sandra chan chu athave ta thung nuam di tak chuan alo nui vei vana cute tar ulutuk mai pi Consuelo po chuan tuna chuan huaisin takin Valerie chu amel vetara ramai in nuam le moi tak lian thabok si ma ngei chuan pi Consuelo to Nufa chu anding dun taran mai chuin chu ani pi Consuelo in leingei alo tum ve chu tuna chuan ha taka asum tho chu atanga alo khol ve sham mang chuan alei angai talo afa pa ngei chuan lei sakin chuin ro pui tak chabi chu akot laya ngei chuan anin hlanta pi Consuelo la chuan ngoite ka fa pa chabi chu kala dong ngot theilawang ingma kanati fel lawa deposit bo kala pelheine ti in
afapa in alei sakdo na ni ti reng chu ala ret hiam lo ma se ka fapa chuan a hril fi ta kanu khale chen kha nangma omin shom tam tak ilo tuara ha taka I tho chu sum ilo khol ve kha chu ti khan da thala idu zong le nan I mang zok do nia khongai min hial su fapa kani na anga kamo phurna ka len thailo na zong po min ngai dam ka ngai zo kani ati siama pi consuelo chuan nilo ka fapa nang po in ilei ve angai thosia paisa ka nelom alo ti ve inopan line ka kalsan chia mi huat hnekin hetiang hian itiamo nu kanina angin keima hian ilaka mo phurna ka len thailo zoka in hovio zok po nila dem thei che kan hleinem alo ti ve thung ma se afapa chuan chutiang soisu kanu engkim kapa khan min chilani idu tolo awang le inei pe tolo awanga ikalsan angin an kempa a omlain thu adong ve thawa chalain manho takin alo ho ma se nangchu ilo tolo chal anei reilo awangin kem azom le a aron chuan huwa athei angin azong thin che asin idu tolo awanga ichu santa ti kha awoi ngai lo atira chuan tik takin keipoin ka ho thin che ma se ka pa khan dot manga bum ani ti kha ain the chuaka kapiten hena tangin in la sangin nangma zong reng chung che in thei topin min en kola athi don po khan zong putur che in min la cha lom lamasin kanu thiam lo na inei lo kapa kalo sun rei lutuka kabun nai maya omreng po kalo mulo che a ka thiam lo lewani min ngai dam mol don nia alo ti ve bok tuna chun Nufa anit na chuak ta paber raul morakha ladam veni se an limna afam kim tur ani a ma se khuanu rot ero tu ma in kandang thei silo ani hi anu chu nget taka ko in kanu tuna chuan kapa thomin cha ang chia chu athleng ta a vana tang khian milo thlir ve renga avahlim don em hanti in hein hi chu I in ani a an reng bok don thova ti hian omse thai ti angin imanganga nangchu kabula ka hna ngei lo chengla khangkum zong zonga kati tur ka len zolo zong kha len chu ka du ani ti in anu chu asom ta anu po chu hlim takin alu chu alo bu ve ngata eng poni se I in thara chuan lutin achu vel ta po chu va en ve shimang mia tia afapa in anu hmena asoile chuan pi consuelo po chuan ole ti in phur tak chuan afapa chu azuya phur takin in lampan chuan an kaldun ta atop ta ole khati sung kha tun chuma kan ti chu le thei chu lo ni le ta se thli tu te in zawai chunga lom thu ka soile a zanin hun lim taka mang turin du sakna ka hlan le veka chau